School pakua nih i zuamnak an ngei lai i a hmaisa school ai zuam dingmi school ka van chim lai. Ralven Middle School Pangkhua, Government Thingkah Middle School, Government Bazar Middle School Lawngtlai, Government Middle School Paithar, Chanmari Middle School Lawngtlai, kha hna school panga nih khan i zuamnak hmasa caan hram an thawk lai i anmah nih i zuamnak an ngeih khawh ahhin break kan ngei lai i macu khawh ahcun school pali nih i zuamnak an ngei hoi lai. A voihnihnak ai zuam dingmi school hi Bethel Middle School Lawngtlai, Adventist English School Lawngtlai Sangau, Ngurnun Sangi English School Lawngtlai, Government Model English School Lawngtlai hna an si lai i tuzan ahhin first round kan dih lai i Caan donghnak ah khan thaizing zan i second round a lutmi kha result phuannak ngeih a si lai ruangah tuzan i a rami vialte hna kan caan a hramthawk in a dongh tiang i um ding khan kan in nawl hna a si. Cun inn lei i an rak kan zoh live i a rak kan zohmi vialte hna kha kan caan a hram in a dongh tiang in rak kan zoh rih dingin kan in sawm hna. Number one, tei sawmang. Ka min cu Lalṭhamawi a si. Pangkhua Ralven Middle School ṭang i hongmi ka si. Kum 14 ka si i tang riat cawng liomi ka si. Mihi competition neih ding kan hngalh ṭang hin kanmah tawk tein a bu kan i chiar ve le kanmah tawk te cun Pathian zara kan i buatsaih ṭha ve ngai ko. Ah, lawmawm e. Next. Ka min cu Biakhlum Zual a si. Ralven Middle School Pangkhua ṭanghawng mi ka si. Tang, tang sarih cawng liomi ka si. Kum hlei, kum sawm, kum 12 ka si. Oh, table number 2 sawm ve le hnga lang. Ka hming cu Zorem Sangpuia a ni a, kum 13 ka ni a, Government Thingkah English School aṭanga local ka ni. In buatsaih dan, in buatsaih ṭha em? Aw, zan dar Ruk aṭang dar kua le a canve thleng. Zantin nge cucu? Aw zantin. A lawmawm hle mai. Next. Ka hming cu Melody Lalrohnehpui ni a, kum 12 ka ni a, class 7 ka ni. Thingka Middle School aṭanga lo kal ka ni a, kan in buatsaih dan cu zan dar ruk aṭanga dar kua thleng zantin ni. A lawmawm e. Next. Ka hming cu Hmingsangbera a ni a, kum kum 11 ka ni a, Government Bazar Middle School aṭanga local ka ni. In in buatsaih dan kha tawi tein. Ka in buatsaih dan cu zan dar ruk aṭanga dar riat thleng ka zir. Zantin a ni em? Chiah lo. Ni chiah lo maw? Oh, a ṭha e. Next. Ka hming cu Lalvulmawi a ni a. Ka hming cu Lalvulmawi a ni a. Kum 15 ka ni. Lawngtlai Bazar Middle School aṭangin. In buatsaih dan a kha. Ka in buatsaih dan cu zan dar ruk ṭangin dar kua thleng a ni. Zantin a ni em? Aw. Engtik chung nge i buatsaih tawh? Thleng zat nge? Kar khat vel. Kar khat vel maw? Le lo maw me ṭhu le. Lennox. Ka hming cu ka hming cu Rakili a nia. Kum kum 14 ka nia. Government St. Mary Middle School aṭanga local ka ni. Kan San Mary's Middle School i tia mi? Government San Mary Middle School aṭang. Kan in buatsaih a ṭha ve tawk a ni mai. Paithar, Government Middle School Paithar a ni em? San Mary, Government San Mary Middle School. In ṭhut dan a kha a dik na nge? In table number 4 ah khan Paithar Middle School tih kha a inziak a. San Mary kha piah zawk a ṭhu turin ni. Aw, tikhan Paithar kha eh Paithar San Mary kha rin pe tlang lo lo mai ru. Aw, introduction a kha. Ka bing cu Lalzammuan i ni a, kum 14 ka ni a, Government San Mary Middle School ṭangah local ka ni. I buatsaih dan a kha. Zan dar ruk aṭanga dar kua. Zantin. Zantin aw. Kar khat chhung nge thla khat chhung nge? Kar hnih bawr vel. Kar hnih bawr vel maw? Aw a lawmawm e. Le Paithar lampang kan sawm ang. Ka hming chu Emily Lalramzal ni a, Government Paithar Middle School atanga lo kal ka ni. I ni buatsaih dan a kha. Zantin dar ruk atanga dar kua leh chuan ve thleng. Engtia rei nge i buatsaih tawh le? Kar hnih vel. Kar hnih vel aw a lawmawm e. Next. Ka hming chu Rochan Hlui ni a, kum 14 ka nia, Government Paithar Middle School atanga lo kal ka ni. Class eight zirlai ka ni. I ni buatsaih dan a kha tawi teiin. Dar ruk atanga dar kua leh chan ve. Kar engzat chhung nge ni tawh le? Kar hnih. Kar hnih chhung. Awle a lawmawm e. Le, tikhan zawhna kan inzawt tan anga optional round hmangin hun kan tan dawn a ni. Optional round ah hian sikul pakhat te zawhna pathum theuh zawh in ni dawn a. Optional round ah hian zawhna pakhatin mark 10, point 10, a keng tel dawn a ni tih kha hre ta ula tha awm e. La tunah chuan in vain ding ro ule. Introduction In inring em? In zawhna chu hei hi a ni. Thantlang Lal chhiah lakna khua 20 a in awm zat chu A 2000, B 2500, C 1100, D 1000 a ni. In hun a intan e. B 2500. B 2500 tiin an chhang a, a dikna i lo en ang. A dik lo hlauh a ni. A dikna chu D 1000 a ni. Le Table number four, Paitha, Government Middle School Paitha te inzawhna chu hei hi a ni. Chhunthapui Lal fapa chu A. Vanhnuaitirh Hlawncheu, B. Sangkham, C. Saitur, D. Thingtu hlawn cheu in hun a inṭan e. E. Van hnuai tlirh hlawn cheu. E. Van hnuai tlirh hlawn cheu tiin an chhang a, a dik em i lo en ang. A dik a ni. Le. Table number three. Government Bazar Middle School lo tlai te in inring em? In zawhna chu hei hi a ni, Vanhnuai Tiran Sangau leh Pangkhua a tin laia Pangkhua enkawl tura a dah chu A. Ramlawn B. Fam Fanhawl C. Pang D. Bunghai in hun a inṭan e. Fangball. B. Famball Aw B. Famball tiin an chhang a, a dik em i lo en ang. A dik lo hlauh C. Pang tih kha chhanna a ni. Le table number two Government Thingka Middle School te in inring em? In zawhna chu hei hi a ni, Liankunga pa hming chu A. Zabiak Famchun, B. Van Hnuai Tlirh Hlawn Cheu, C. Kairuma, Kairum, D. Phunhnawm Tlangchhan. B. Van Hnuai Thlir Hlawn Cheu. B. Van Hnuai Thlir Hlawn Cheu tiin in chhang maw? In confi em? Aw, an confi khawp mai. Aw, a dik em? I lo en teh ang. B. Van Hnuai Thlir Hlawn Cheu a ni, a dik a ni. Le, Ralven Middle School Pangkhua te in inring em? Aw. In zawhna chu hei hi a ni. Vawmbu khua Zathang ho lalna tura dintu chu A. Zabiak Famchun, B. Kairum, C. Liankung, Liankung, D. Van hnuai tlirh hlawn cheu in hun a inṭan e. E Zabiak Famchun. E Zabiak Famchun tiin an chhang a, in confi maw? Aw, an confi tlat mai. A dik em i lo en ang? E Zabiak Famchun a dik a ni. Le, zawhna pakhat theuh ka zawt ta chu a, tikhan zawhna pahnihna pahnih na tur kan zawt leh dawn chu a, table 1 atangin Pangkhua te, Pangkhua Middle School te in inring em? Zabiak fapa hming chu A. Liankung, B. Saitur, C. Chhiah Tinkhar, D. Vanhnuai Tlirh Hlawn Cheu. In hun a inṭan e. B. Saitur. B. Saitur tiin an chhang a, le a dikna i lo en ang. B. Saitur a dik a ni. Pangkhua te nizan lamah pawh an thiam hle mai a, a inbuatsaihna a tha a, thla hnih chhung chaw lovin an inbuatsaih ni ten kan hria a, a lawmawm khawp mai. Le Government Thingkah Middle School te in inring em? In zawhna chu hei hi a ni, Khua fo ho mau tam tawrh kum chu A. 1968, B. 1961, C. 1990, D. 1978 in hun a inṭan e. C. 1990. C. 1990 tiin an chhang a, le a dik em i lo en teh ang. A dik lo hlauh a ni. B. 1961 tih kha chhanna a ni. Le table number 3 in inring em? Bazar Middle School te, Government Bazar Middle School te in inring em? Aw, in zawhna chu hei hi a ni. Indona chawlhsan ngai hial khawpa tram tlak kum chu A. 1991 B. 1985 to 86 C. 1995 to 96 D. 1994 to 95 in hun a inṭan e. Time a kal zel. B 1986. B 1985 to 86 tih kan chhan a ni tawh. Aw. B 1985 to 86 tih kan chhan a ni a, dik em? I lo en teh ang. A dik lo hlauh si. C 1995 to 96 tih kha chhanna dik a ni e. Le Paithar Middle School te in inring em? Aw. In zawhna chu hei hi a ni, Sailo Lal Kairuma leh Aizawl bul hnaia Sailo Lal dang ten Laiho hnenah chhiah an pek zat chu, A. Cheng 20, B. Cheng 40, C. Cheng 10, D. Cheng 30. In hun a inṭan e. A cheng 20. A cheng 20 tih kha an chhanna a ni a. In confi em? Aw. Aw, an confi khawp mai a dikna i lo en teh ang. A cheng 20 tih an chhang dik a ni. Le, Chanmari Middle School te in inring em? In inring maw? Aw, a ngun tak khan lo ngaithla ula, screen ah khan hmuh turin a awm bawk a, ngun tak khan lo ngaithla u. Inzawhna chu hei hi a ni, Kum 1961 a Cherhluna lalna chelhtu chu Kum 1961 a Cherhluna lalna chelhtu chu tih a ni a. A. Tialcheu Chinzah B. Huattlirh Chinzah C. Hausat Chinzah D. Liankung Hlawncheu tih a ni a, a chhanna. In hun a inṭan e. D. Liankung Hlawncheu. D. Liankung Hlawncheu tih kha in chhana a ni tiraw? Aw, in chhana a ni. In confi em? Confi maw? Le, computer kan ko anga a nihna dikna min rawn hrilh teh se. Aw, a dik lo hlauh. B. Huathlirh chinzah tih a ni. Le, tikhan zawhna pahnih theuh kan inzawt zo leh ta a, zawhna optional round-a zawhna tawp ber tur chhang turin i inring em, i inpeih em? Aw, nangmahni kha relax deuh khan awm ula, hlauthawng miah suh u aw, inthiam sa vek a nih kha, hlauthawng reng reng suh u, chhang ula a dikna chu a rawn lang zel dawn a ni aw. Le, Chanmari tang kan tan leng awng. Chanmari te han thaw hrawk teu le, thaw han la teu le. Aw, in inring em? A zawh thei em? Aw, le, in zawhna optional round a in zawhna hnuhnung ber chu hei hi a ni. Kum 1972 a Lungtian khua dintu chu A. Hausat Chinzah B. Tialcheu Chinzah C. Huattlirh Chinzah D. Saitur tih a ni a, in hun a inṭan e. A. Hausat Chinzah A. Hausat Chinzah tih kha in chhana a nia, in confi em? Aw. Confi maw? Le, a dik nai lo en teh ang, a dik em? A dik a ni. He confi in tih chinah chuan a dik thlap zel. Le, tikhan Paithar Middle School te in inring em? In zawhna chu hei hi a ni, Hlawnchhing hoin Mara Autonomous District Council aw. Khawngaihin min lo hrethiam lawk ula thiltute technical problem kan nei tlat a. Aw, min lo hrethiam ula thlirtute. Technical problem kan nei tlat a, kan khaw lampang a nuar deuh tlat mai a, khawngaihin i lo nghak hram hram turin kan ngen cheu a ni. Kan khawl a nuar avangin Tuna kan zawhna kha scan 31 ai tam a liam tlat tawh mai a, zawhna dang kan inzawh a ngai dawn a ni. Ka kha chu aw. Le. Le tikhanin kan in beih chuan kan in pe maw kan technical lampang. Tikhan Paithar Middle School te a ni tawh kan zawh lai kha. Aw. Le, a tan thei em? Le, in zawhna chu hei hi a ni, Sizang hnam kha eng hnam nge? A, Tidim hnam, hnam, B, Tuikuk hnam, C, Meitei hnam, D, Chakma hnam a ni a, in hun a inṭan e. A, Tidim hnam. A, Tidim hnam tih kha an chhanna a ni a, dik em? I lo thlir teh ang. Aw, a dik a ni, ka ti veng ang. Le, Bazar Middle School te in inring em? In zawhna chu hei hi a ni, Khuangli ho run dawna Falam Lalten an thurualpui te chu A. Burma Lalte, B. Hakha Lalte, C. Zathang Lalte, D. Chinzah Lalte in hun a inṭan e. In hun a kal zel. E Burma Lalte. An chhang leh teh lawkin a kawngin. E Burma Lalte. E Burma Lalte tih kha inchhan a ni tawh. Le E Burma Lalte tih an chhan a nia, a dik em i lo en teh ang. A dik lo hlauh Hakha Lalte tih a ni. Le tikhan Government Middle School Government Thingka Middle School te in inring em? In zawhna chu hei hi a ni, Lai lalna leh thuneihna tawp kum chu A. 1985 CE, B. CE 1784, C. CE 1969, D. CE 1984 in hun a inṭan e. A. 1985 CE. Inchhana kha A. 1985 CE tih a ni tiraw? Le, in confi em? Confi maw? Le, a dik em i lo en teh ang. A dik lo hlauh si 1969 tih a ni. Le, optional round a kan zawhna tawp ber tur Ralven Middle School Pangkhua te kan zawt dawn a, in inring em? Aw. Le, in zawhna chu hei hi a ni, Customary law, Customary law of the Chin Tribes tih ziah kum chu A. 1985, B. 1784, C. 1884, D. 1894 tih a ni a, in hun a inṭan e. A 1985. A 1985. Tiin an chhang a, in confi nge in risk? In risk nge kha kha in hre in confi em? Confi lo maw in risk ami? Le, risk pawh a thiang vek a nia. Le, a dik em? An risk dik em i lo en chhin ang? A dik lo hlauh. Si 1984 tih a ni. Le tikhan round number two ah hian Bethel Middle School Lawngtlai, Adventist English School Sangau, Ngununsangi English School Lawngtlai, Government Model English School Lawngtlai tein an intihsiak leh dawn a ni. Introduction kan pe leh lawk dawn a ni khawngaihin table number one Bethel Middle School Lawngtlai te introduction lo pe ro le. Ka hming chu Dennis VL Hmangaihzuala a ni a, class eight zirlai ka ni. Heng inbuatsaihna a tha em? Kan thei ang tawk chu ka inbuatsaih ve. Aw, a lawmawm e. Next table number two, oh sorry. Hming chu Laldinpuii a ni a, kum 14 ka ni, class eight zirlai ka ni. Le, a lawmawm e. Next table number two. Tharliana a ni a, Sangau Adventist English School atanga lo kal ka ni. Kan inbuatsaih dan chu tha ve khawp mai. Tha ve khawp mai. A lawmawm e. Next. Ka hming chu Vela Ramsang hi a class a zir lai ka ni a, ka theih tawpin ka zir ve ni. A lawmawm e. Next. Table number 3, NES. Ka hming chu Angeline VLNpui a ni a, kum 13 mi niin class eight ka zir a. Ngurnunsangi English School atanga lo kal ka ni. Kan inbuatsaih dan tlangpui chu tunlai hi internal exam kan nei a, mahse exam ve lovin zing dar 10 atanga tlai dar 3 thleng kan zir thin a ni. Hello Mume, next. Ka hming chu JH Vanlalmuanawmi a ni a, kum 12 mi niin class eight zirlai ka ni. Ngurnunsangi English School atanga lo kal ka ni. Lo mum e, next. Table number 4. Ka hming chu Lalramthlira a ni a, kum 15 ka ka ni. Government Model English School atanga lo kal ka ni a, Pawlriat zirlai ka ni. Kan inbuatsaih dan tlangpui chu school hour-ah zirtirtuten an thei ang tawkin min zirtir a, in lamah ka thei ang tawkin ka zir a ni. Next. Ka hming chu Armal Sawmdawnglian a ni a, kum 13 ka ni a, Government Model English School atanga lo kal ka ni. Kan inbuatsaih dan ber chu school lamah hian zirtirtute puihna in kan zir thin a, In lamah thei ang tawng kan zir thin bawk. Chu chu kan inbuatsaih dan chu a ni ber mai. A lawmawm e. Duhsakna sang ber kan hlan vek chu a ni. J Middle School te kan zawt hmasa ber dawn a ni. Bethel Middle School te in inring em le? An inring a. Table number one Bethel Middle School te inzawhna hmasa ber chu hei hi a ni. Journal of Burma Research Society ziah kum chu A. 1954, B. 1964, C. 1970, D. 1950 in hun a inṭan e. A. 1954. A. 1954 tih an chhanna a nei a, a dik em i lo en teh ang. A dik a ni, ri peng a. Le, table number 2, Adventist English School Sangau te in inring em? In zawhna chu hei hi a ni. GH Luz nihna chelh chu A. Historian, B. Colonel, C. Doctor, D. Professor in hun a inṭan e. Professor. In chhanna D. Professor. D. Professor tiin an chhang a, a dik em? I lo en teh ang. A dik a ni. NES, Ngununsangi English School in in inring em? Lei inzawhna chu hei hi a ni. Lai hnam te hi hnam dangte nena indo thin hnam huaisen leh kawlhsen tak an ni titu chu kan sawi nawn leng e. Khawngaih in min lo hrethiam ula, lai hnam te hi. Hnam dangte nena indo thin, hnam huaisen leh kawlhsen tak an ni titu chu A. McCabe, B. GC Lewis, C. Colonel Frere, D. Captain Wills. In hun a inṭan e. B. GC Lewis. An chhanna chu B. GC Lewis tih a ni a, a dik em? I lo en teh ang. A dik a ni. NES te. Model English School te in inring em le? Government Model English School Lawngtlai te zawhna chu hei hi a ni. Chin hnam bul intanna ziaktu ten ni chhuahna lama ni chhuahna lama awm an tih te chu Chin hnam bul intanna ziaktu ten ni chhuahna lama awm an tih te chu A. Vai ho B. Mingo ho C. Lai ho D. Kawl ho In hun a intan e. D. Kawl ho. B. D. Kawl ho tih kha in chhana a ni tawh. D. Aw. D. Kawl ho tih khan chhana a nia, a dik em i lo en teh ang. A dik a ni. Le tikhan model te a lo inring leh nghal ula, zawhna kan zawt leh nghal dawn chu a ni. Technical problem a awm leh a, thirtute kawngin min lo hrethiam leh ula. Awle, kan lo kir leh ta a, zawhna Model English School te zawhna pahnihna tur kan zawt dawn a ni. Lane zawhna chu hei hi a ni, Chhawnkhio nihna neih hming chu A. Lai hnam sul sutu, B. Lai historian, C. Lai poet, D. Lai novelist in hun a intan e. B. Lai historian. B. Lai historian tih kha inchhanna a nei tawh. In confi em? Confi lo maw? Aw dik na i lo en teh ang. E. An confi lo pawn an chhang dik theuh a ni. Le Ngunrunsangi English School te in inring em? In zawhna chu hei hi a ni. Kawl rama awm hmun rawna khawsa ho lai chhin te an inkoh dan chu A. Zo B. Lai C. Chho Bracket chhungah Chu D. A so tih a ni a, in hun a inṭan e. E zo. E zo tih kha inchhana a ni tawh. Le dik em in en teh ang. A dik lo hlauh di a so. Tih kha chhana dik chu a ni. Le Adventist English School te in inring em? In zawhna chu hei hi a ni, Chin hnam bul intanna tih ziaktu ten ni tlak lama awm an tih te chu A. Mingo B. Vai C. Kawl D. Chinese in hun a intan e. B. Vai. B. Vai tiin an chhang a, a dik nei lo en teh ang. A dik a ni. Le, Table number one, Bethel Middle School te, Government, Government Bethel, oh sorry, Bethel Middle School Lawngtlai te an ni a, table number one a awm hi. In zawhna chu hei hi a ni. Manipura in Manipura inbengbel ho lai chin mite kha Assam miten an hmelhriat dan chu A. Zo B. Kuki C. Mar D. Chin in hun a intan e. B. Kuki. B. Kuki tiin an chhang a, chhanna dik i lo en teh ang. A dik a ni. Tikhan question pahnih theuh ka zawt zo tawh chu a, a dik em? Zawhmei kan nei lo tiraw? Chuan tunge kan zawh hmasak ber ang aw? Tunge confi deuh ber? Le Adventist te an confi tlat in ka hria. Adventist te kan zawt hmasa ber ang aw. Le in inring em? In zawhna tawpna optional round a in zawhna. Optional round a inzawhna tawpna ber tur chu hei hi a ni, Adventist Table Number 2, Autonomy Movement in Mizo Mizoram with Special Reference to Maraland tih ziaktu chu A. Chhawnkio, B. V. Lalchhawna, C. K. Hrekung, D. Milai Hlichhawng. B. V. Lalchhawna. B. V. Lalchhawna tiin an chhang a, a dik em? I lo en teh ang. A dik a ni. Le, NES te in inring em? Zawhna, In zawhna hnuhnung ber tur optional round a in zawhna hnuhnung ber tur chu hei hi a ni. Myanmar rama inbeng bel ta te hriat leh kawh an nih dan chu A. Chho, Chhu, B. Zo, C. Chin, D. Sendu. In hun a intan e. C chin. C chin. Chin tiin inchhang a, a dik em? C chin tih ka inchhana a ni tawh le, a dik na i lo en teh ang. Si chin e a lawmawm hle mai inchhang dik a le Model English School te in inring em? In zawhna chu hei hi a ni PL Region PL Regional Council Founder chu PL Regional Council Founder chu A. Vako Hlicho B. Tintlung C. Zet Hengmang. D L Chinzah in hun a inṭan e. CZ Hengmang. CZ Hengmang tih kha an chhanna a ni a, a dik em i lo en teh ang. A dik a ni. Aw le Bethel Middle School te in inring em? Optional round a zawhna hnuhnung ber tur leh inzawhna pathumna chu hei hi a ni. Lai hnam daihriata runthlak ber ni awma lang chu A. Chimralna, B. Sengluhna, C. Thinhrikna, D. Thlauhthlakna in hun a inṭan e. E chimralna. E chimralna tih kha an chhanna a ni a, a dik em i lo en teh ang. A dik lo hlauh. B kha answer a ni. Le tikhan optional round kan zo va, le tikhan lo thu ula.